23 kum thar Pathian ni hmasa ber Thentlang Presbyterian Kohhran te vawiinniah hian hei inkhawm kan nei a inkhawmah hianin sermon ropui tak tak te ngaihthlak a ni a inkhawm banah thingpui ruai buatsaih a ni a hei hi Mizo chhang ban nena ruahman a ni a kan tlei tlang khawp mai Thentlang Presbyterian Kohhran hi inding zat hi in za 23 a ni a tichuan mipa hi 327 kan awm a hmeichhia 291 an awm bawk a tichuan kan vaiin Kohhran member hi mihring 680 kan ni a dan zawh kim hi 480 kan awm bawk a ni tichuan hei kum thar hun kan hmanah hian ah kan tual chhung khaw chhung mite bakah khualkhua atangin mi eng emaw zat in min rawn hman pui thei a mihring hi tunah hian mi sang chuang daih kan awm mai a mikhual thahnem takin kum thar hun min rawn hman pui tihna a nih chu. A lawmawm khawp mai. Hei tunah hian thingpui ruai kil ho mek a ni a. He lam hi thingpui kum upa lam deuh te an semna hmun a ni a. Thingpui leh chhang ban tui tak mai ti hian a den a den ngat kha kan han ei ho ta a ni. Tichuan hei hetlamah hianin. Hei hi pu kawl sa a a ni a a ni hi tun christmas ah khan recitation a sawi a ni chuan hei kan ktp hruaitu te a ni hi 2022 ktp leader a ni a tichuan hei kan ktp nula te an ni a kan kohhran committee te tunah hian a rawn tlar phei leh mek a. An ni hi Thentlang Kohhran Kan Kohhran enkawltute te. Kohhran Committee te an ni a, heta hmasa Thentlang ber ami Kohhran hi Committee te. 2023 a Chairman Committee Chairman tur a ni a, Upa F Lalrinzuala a ni a. Tichuan a Kum dawt sang chiah hnih a sawmhnih coat dum pathum ha kum hi thar chang 20 thingpui ruai. 21 a Kohhran Secretary lian a ni. Tichuan he lamah pawh hian in an awm a pavalai lam te an ni deuh va helam hi tichuan hei biakin hmar lamah pawh thingpui an lo sem mek a hei tlangval a sawma te an ni a chhang ban tui tawk nen ti hianin kan in in kan ei tlang a kan puar tlang hle turah kan ngai a ni. Tichuan he lamah hian kan kum upa lam hmeichhia ten chhang ruai an kil ve a an ni hi kum upa kan neih te an ni a then tlang min ti mawi tu te leh kohhran ti nung thin tu te an ni tichuan hei he lamah pawh. Ehh serchhip lampang atangin a mikhual hmel te kan han hmu a an ni hi kum tin mai te an rawn hmang thin a lawmawm hle a ni aw a nuam kan ti hle mai thingpui ruai hi pavalai pawl ten min buatsaih sak a an inhneh sawh takin thingpui ruai min buatsaih sak thin a ni. He hei hetah in te lamah pawh eh in tawk an lo la awm a hei in te chhungah te eh an lo la awm zel a ni he thian dun in kawm ngai em em te an ni hi aw nizanah pawh ar an kang a aw an riak dun bawk a nih chu a ni a hei hi he tlanin a hla phuah thiam kan neih a ni a hla engemaw zat a phuah tawh a ni.